man laya chang to in thon thumak tak tak soile sia tur alo om to thina tun chumakan en le tur po hi ram huai nge nianga ran nung hlo om tak ni zo kang le tia mi ten an lo soi thina ni he thilmak danglam tak hi mi tam takin an lo hu to thina ti ti po ati tam hle ani he thil hi ka mu dan chuan lian mai ani a sei na hlo om a adum vek bo a om dan hi ka soi thiam lo amaka a hlo om bo kani a in fiel tup tup ni berin ka sia rulang tak maselian ani the simons darov ket bari bei ti in apning an phua mi tam tak chuan he thil hi ran nung satli ave mai ni in an ngai ani computer lama mi thiam te chuan he thalak hi an han zir chiang ta an ni chuan huel chikhat ni in an soyani kumsang kha zakwa somthum pasaria khan huel lian zet mai kan bua alian maya a han chet vel zong ringot po khan kan long chunga khan tuiron phulu thei hialani mase van nei thak dewin kan man ta hlawa vau kam lama chan somatan kan thur chuak ta ni chuti an man ta ka chuan asa chu an chan dar veka a thau po chu an la veka ni he sanga hi alian a mase an soiru lang chi kha chu kai chon kala mu ve lawani mase enge motak chu mu an nei aniang ti chu ka ring ve tho mai chu an thilman chu an han zir chiang ta chuti laya an zinga na thok om ve pakhat kumsom ni palimi James Wakeland chu tun thlengala dam om chuna nia he an thilman hi amit nge yak mutu ni in a in chalani kapiana hulama he tiang thil hi kala mungai lo shim shima amak kati ema wangin athla po kala ta ne he thil hi an te dan chuan fit som pani laya se nia thala ka lan dan chuan alu po hi sakor luang deu ani in ataksa po asei ani alan dan hi chuan neya nei ni na langa ataksa po hi asei khop mai he kan thilman hi thilmak ve tak chu ne among lama po hian a mul ni om tak alanga ke chuan he tiang thil hi kala mungai lo ani he an thilman hi Victoria Museum British Columbia da tan an la a chuti laya museum director Francis Gaymore chuan huel no te ani hi tin alo nara a chan chu he thil hi huel no te ni thei om taka alan wang ani huel te chu mun tam taka oma man mai thei tur po om trewang chu ma se kai chuan he thil hi chu huel ni thein ka shelawa engpo chu ni sela thilmak ve tak chu ni he an thilman hi atik lo ani chuan an thil soi hi alem ani mai long mo an thil soi hlo om mai chu thu thang mai ni in angai thei ta ma se he thala khi mi tam takin an han en vele nu a chuan simon star ni in an ngai ve tlat mai ani kumsang kha zakwa somruk paria ta chuan William ate thian tun chu tuipuya longin an leng chuaka tlailama chuan tan pa ngai angin anin khal ho vele maya mase hemi tum hian thilmak danglam tak an puta ni arul ani hanti don chuan alen baka asei boxia arul hanti atan chuan alien mama shet chuni alu chu alok ma hate po anei baka amit po chu abuang vekani William chuan athil mu chu chiang deuh zokin aziak chuaka chu thil chu biological station naipera akal puita mase enga ma an lo ngai sak chuang lawani he ka thil mu hi thilmak ve tak chu ni alu chu sakor luang deuh lek hi nia aka chu ang poka makati ema wang chuan keipo chuan hanti na po ka tum lem lawani ka te khin per chu TV lama te po kan hu thin arul ha om deuh lem an siam chop thin hi ang deuh berin ka sia hun thatak mai an po pel le ta William athil hu chu aron in lar thar le ta ni ngei turani he thil an hu atanga kumrei lo te hnuwa chuan he ran nung mak tak hi Canada rama chuan alem an chiama chu naupang te chuan in fiam nan an panga chumi hnuwa chuan cartoon in an chiam ta ni ma se hnu kum engemaw sa chung chu mi then khat chuan he thil hi atak nge ya an la mu thin thu an soi ta tlat mai a mutu te chuan fiam thu ani lo an ti ani paleontologist le computer lama mi thiam te chuan he athala khi an han chui chiang ta an ni chuan rule ni om tak metar sari vela sei ni in an chu chuak ani an chu chu dan le mi ta mutu te soi dan chu ai nang chia tui chunga po a du to ka leng thei nia an hriat pa ka silayo nang chi ni in an ngai ani pilot pakhat chuan ket bari be ya thilmak danglam tak a hmu vele ta tlat mai le he a thil huang chi hi mi pahnin vau kama tangin an lo hmu ve boka
chu ba ka nu pakhat point vau ka matanga alo pu thu a soi ve bokani ka ui nen kan kala vào kam lam panin kan kal kha ka ui kai chuan halama pan du hek lo meya ka han kai luya chuta chuan ka phalam ka en chuan a hmel hian min lo en po meya a mel chu sakor mel ang deuh deuh hi ni a amit te po rul ang mai hi ni ka en ve renga ani po chumuang cha hen kal ve le ta meya eng thil nge ni ta ang kalak mo ngai do wangin ka shi thiam lo vau ka ma kanom lai chuan aron langa aron lian tiala lian takani alu po chu alian maya ama po chu adumani ti kala chiangani alam tan chuan thil nung ninge ina langa makdang lam takani tuya chuan chakdeu na thleng vela atleng chakdana tang chuan darkar khata mel somli vel chu atleng thei hi alit karing thil makdang lam takani hetiang hi chu kala hungai lo reng amak ani top mai helai vela hi chuan ka thlop fo to thina mase hetiang Thilmak hi chu kala hungai ompo ka shilo See that it was moving very quickly through the water, and I would estimate to be about 40 miles per hour. And we could actually see through the two hoops. We could see, what was on the other side of the hoop. So that was very strange. It was the most unique thing I've ever seen in the waters around here. I've seen, lots of different things, but I've never seen something like that. he thil hi aom nge yani arin oma achan chu mitam takin an mutlat mayani he thil hi aom tak tak ani ngat chuan Thilmak danglam tak ani nge yang le mase engran nunge ani yang ti ero chu ke chuan ka sathiam dik chi lawani scientist ten bil result tak puwa he thilam chui chian hi ka do a aom lo ti ringot levin en chianga zir chian hi ka do ani ke chuan achan chu aom nge ni ti ka chiang ani kumtinin he thil mutu hi anom zia ke chuan aom nge ani karingani chiang deu zo ka athala theitu po an la om nge ya he thil hi aom tak tak ani ngat chuan aran nung magdanglam tak ani ba ka he tiang hi chu anom zen lo mai thayani mitam tak chuan he thil hi phua chop mai ani ti nan soya engpo chuni sela sar kemo well lian chi emo zilayon emo po ani thei thawani engtika emo chuan he thil hi lakmuwa lazir chiang tu an la om nge yanga mase tu na si chuan enge ani hriat lo Thilmak te zinga anatel hri ani